kan channel min hlut saktu te zong zong chunga CNN ko chuak chuan lom thu kan non soye thian hi taksa intiat kheranga yem chak zong le fin zong in ang kheranga yem enge ingai dan vele a chana chu mihring in ang lo tak emo thil siam intiat lo le in chak hle tak te po thian an ni the he thon thua po hian thil siam in len hle em chan chin kan soidon ani voikha churam ngo a hian chai chim rual hi an chenga engin emo thlamuang taka an nun man thin an ron ti buai ma chuan hlim le thlamuang takin anom thina ma se an chen na ram ngo a cheng ve turin sai rual an lo kala sai an lo kal nu rei vak lawa chuan an nun thlamuang tak chu abo tavek mai le ram ngo a chuan nung chalian le te zong zong an cheng ho vek thina a chang chuan an in beya a chang chuan an in ti hluma chuti chung chuan nung chatam ber te chu an dam kho chuak thei zel ani sai le chai chim te po chu ram ngo a chuan in ti buai ton lo le in mamo ton lovin hun engemaw chen an oma ma se van duai thak takin na sa takin khuwa khenga ruwa sur lo rei ema wangin sai ho tui in na thin dil chu le tui tai pu te chu kang veka a rei deuh hnu phei chuan lui te pakhata chia tui om to ani sai te chu an tui a hala piang in an kalna kong ngai to lovin lui te pan chuan an tlan bon thina man mo taka lui te an pan na lama chuan an kelian pui chuan chai chim tam tak an rap luma chai chim che na kwa te chu an rap chim dur thin sai rual te ko sak dan chuan chai chim hruai tu ber chu ti lungai hle a hetiang renga thila kal chuan chai chim te chu an thi zo tak ngal don in a hria ani sai te che dan ti top tur hian eng emoti nge nga in a hria a ma se chai chim te takte chuan ram sa jinga lian ber sai che dan ti dang lam turin enge ati theyang chai chim te takte chuan sai te chu tharumin an dang thei don lo ti achianga sai te chuan eng tin nge chai chim tu soi an ngai thak theyang ti ngun takin angai to ta ni chai chim hrai tu chuan ti dan tur angai to chuak ta a ati tum dan chu a hla om hle ma se du thlan tur dang a om lo sai che na hmuna akala an ho tu ber a pan ta ni sai ho tu chuan mak ti takin chai chim chu lo ena nang hian sai hena eng emo soi i du tak le tin a lo zo ta chai chim hruai tu chuan kapu sai te hi lui te tui an in don in ram ngo om ze nei lowa an tlan chiam loin kong pa ngai zo turin min ngen sak the ngem thingkara an tlan chiam hian chai chim tam tak an rapa an ti hlum thin ani awa nei zol thi ve lo te po che na tur nei lovin an nom mek bok sai te hian min ti hlum an du wang renga min ti hlum an ni lo ti ka hria a kan chunga har san lian ta kan thlen hi a hria lo an hria lo wang mai ni na lang ani chu wang chuan ka ngen nei min thlen sak tu ka ringa kalo pan che ni hi tia sai ho tu chuan i soi ti ka ni sai te hian chai chim an ti hlum wang le an chen na an ti chhiat wangin hlok na an nei ka ring lo tangkai na nei turin chai chim te hi in te lu tuk hrim ani in om ve ti an ngai to lo ni e tia chai chim hrai tu chuan chutiang chuan ka ngai to wang ania ka lo pan che tia sai ho tu chuan ka ho te chu ka lo hrilanga lui te an pan donin kong pa ngai an zo to ang ka bula lo kala hetiang i soingam hrim hi wai sen ka ti le ni tia chai chim hrai tu chuan ka lo me trampui the ni che kan nei chuan kan trampui ve nge yang cheu ti na changa sai ho tu chu za in a nui ho khoka chai chim ero chu thu tak deuhin a ngawi ve reng thung sai chuan nui chunin min trampui huama wangin kalon hle mai ma se nang ni ang nung cha ti takte in sai lian puin trampui thei dan turi ka ngai to thiam lo ni eng po ni se min trampui do na tin long ye lo mom reng ya tia anin chen ta a sai ho tu chuan a thu tiama lena ho te ne na chuan luian pan donin chai chin raplum lo tu le anin ra chia sak lovin kong pa ngai kal turin a hrila chai chim te chu thlamong takin an om le ta a nun phung pa ngai in an nung le thei ta ni chu min hu rei vak lawa chuan ni khat chu be sei lo de mai thil lo thleng thut mai a tun tuma boina to ke chu sai ho an ni ve ta thunga simon turam chuak mi engemaw zat hi ram ngo a chuan an lo kala sai te chu len lai tak tak hian an man ta ngau mai ni sai ho tu ngei po chu a in rin lo lai in lenin an khu a fim khur tok lo wang le lo om ti mi dang a hril man lo awang chuan a lungai na ru buai le zan a lo ni a ram chuang mi te chu an ha em awang chuan an mu thlor mai a lena an man sa sai rual te chu a tuk loka ho pui an tum bokani sai rual te chu
an lungai em mai a an mani le an mani an in zot ton a tu ma min champui thei tu min chan chuak thei an om lo em ni tin an in zot ton seka min champui thei tu an om ka ring lo tin an ho tu chuan be dong taka lu thing chungin a changa wa nei thlak takin chu ti lai tak chuan chei chim hrai tu kha an om na lai a chuan a lo kal tlang hlo mai a sai zong zong an man vek ani ti a hmu chuan makati em mai a sai ho tu hne na chuan ka pu engti nge hetiang in chunga thlen thei ti na zota sai ho tu chuan kan fim khur lo ani tu na chuan tu ma min chan chuak thei lo wa kan tan be sei tur om to lo tin lungai takin a changa chai chim hrai tu chuan lungai reng reng su tei to pan chuanga kan chan chuang nge yang chu atia a ha hriam tak chuan len chu an seng hal mol mol mai a avalom om do ni min chan chuak thei tak tak ang mo ti inside chuan ring hlel deuh si lom box si chuan in an zot non le a chai chim hrai tu chuan te reng mai rei lo te min lo nga kula ka ho te ka han ko khom ange atia rei lo te a chai chim tam tak hrai na lo le ta chai chim zong zong chuan len lai tak tak te chu thei top chua in an se chat ta sup supa zan kwa in len se chat na chuan thoka zing khovar don na ya chuan sai zong zong chu le na chang chuan an tal chuak thei ta vekani sai ho tu te chuan chai chim hrai tu hne na chuan ka thin lung zong zong lom thu ka hrila che hetiang din hun la om taka hian nang ni ang nung chate tak te hian min champui thei ang ti ka lo ngai to ngai reng reng lo ma se tu na chuan len le te ta ni lo ti ka hre to a chian tha chu champui ngai huna champui tu hi an ni ti ka hre ta boka tin lom thu a hril mol mola chuti chuan an mani chen na theuh an hawl him takin an om ta theuh ani a tawp le ta